July ni somni kumsang khat zakwa somkwa pani tlai dar nga le achan vevela Portland Oregon Police te chuan call tri biom tak an donga papakhathian afanule amak pahual chu an chena ina thia amu thu aron soya Detective Larry Finley chuan rang takin poi khoina mun lam chu apan hala misual kutwara thi te chu kumsom pariat mi Donna Ferguson le apasal hual kumsom ni pakomi Todd Rudigarde anni ti afin fia ngala Donai chu khuma zangthal zongin amua thomno engma ain bellova akere ka shuya phuar ania aban po nunglama phuar ani bok aka puan ain no phuitlat boka ashoka thuk taka zaina nu ma aoma chu athi chanber ni in alang saruak veka aoma wangin pong sual ato ngeirin ani bok Toto ruang chu chuata aoma blanketa khu niin donai ang thovin akut le kete chu telephone shria phuar ania ataksa vina nu ma enge moza aombok ataksa serle pilna nu ma vela changchuan an mani beitu chu thei top choin alo sualet venin alanga crime scene chu rapthlakin mawhphurtu chu minun rong uchuak takani ti hairual anilo Detective te chuan in chung chu ananen kuala thil reng chu aiin rem fel thlap maya kongka le tuk vervel te chu pakhat ma kar chiat emo ke emo awm lova misual luruk na ni thei om ang engma awm lo totale donate that tu chu an mel hriat nai ani lo vek poin an phalna thlapa in chunga lut ani arinom hlea Investigator-te chuan an hnu chhuina tangkai thei tur misual tin zone theina tur engma an hmu mai lo wangin case awlsam takani don lovani ti an hrethiam ngala medical examiner te chuan donai ruang chu anan endika pong sual atok ngei ni ti an hretheita donai taksa misual pa DNA an hmu chu an da thangal boka Detective Finley chuan donai le tora te chung te le thiante an hriat thei chin chuan an kom kuala chung khat nai ten karmasa kartir lama an biak bak chu tu main an chan chin an lo she hau lo mai toda chu zirtop nia na akal lo thu a thopui ten an soya nangai poi mo mi ania wangin akal lo mai ngai lova seilok lo phei chuan a chol zen lo ni in tota thopui te chuan investigator te chu an hril boka no chui tu te chuan to dale a thian nu te to sual to hun tur omang chu anan chu ta chu tia to da zirtop ni na akal lo chuan zirtop ni chahnulam dar thum le daruk in carbor vel ani nge an ringa khoen lai tha an ni chuan thenom vela tu emo misual lo mutu le an thom lo hria an om nge an ring boka ti chuan an thenom hnai te chu thu anan zot fia ta kholum wanglai takania wangin in tin chuan air conditioner le fan an mangna sa hlea chung kholte chu a thoma lo ring de ubok nen tin kongka le tukverte an khar phui vek thin boxia pon lam thom hriat alo harasa phian maya tu mai in thenom te mut pin dana thil thleng chu an lo she hau lo mai nu chui tu te chuan chu tianga tol thana rap thlak tak thlen du tur om ang mi chu an veng vela chuan an omle omlo te anan zot lea tu mai in hanrin hlel tur tak ngial po an hretlat lo donai hi mihlim thei tak niin thian siam po awlsam hlea mi khongai na angain midang te ta na in pezo tak ani thu a chung te le a thian tha te chuan an soideu zela high school zo hlima to tanen hian in tongin kumlama in thlau deuh ma se anin koprem ngal hlea in khata chen dun zai rel chung changa po thutluk na siam nan hun an du rei lo viau nge an pani hian napa ngai tak an thok ve a in lian zok leituma ma an lak cholai mek ania nalama po thane man ngai dunin an tang viau nin an thopui te chuan an soibok kumthara in kutsi to mai turan ni boka an chung te po in nei buat sai turin an phur to hlea an boruak a thain an hlim wanglai takani chuti laya an fa te pani vuina in khom buat sai an ngai tamai chu
donai le to ta chung te chuan hriat thiam har sa an ti hlea in hmangai ton tak in nei mai to tur te chunga thil thleng ania wangin an chanchin hria apiang te poin an leina thei hlea chu thil thleng rapthlak tak chuan Portland kho chung ti alwa ne hle Investigator-te chuan to te le anupui hual te chuan melma an mani ho hlua tu an nei le nei lo te an han chuya ho tu chu soilo an mani shetu apiang in an ngai na in koman nuam hle ni in an lo sei zela nu chui tu te poin han chui chan na tur an shebik lova atam theyang ber thu zo fia mai lo chu ti thei an nei shi lo ti chuan to te le donai te tho pui te an chung te le an thian tha te zong chu mai nei lovin an an kom chuak veka mason na awm thei chuang lo Investigator-te chuan tualthana a thlena pianga an ngai ven le an chui ngei thin to te le donai te bank account an han endika thil tangkai em mai an mu chuak ta tualthana thlen nu loka to te debit card chu mi tu emoin man tumin alo swipe na sa ni ti an hre chuak ta ATM but sang kalkualin paisa lak chua atuma apin achut dik thailo wangin engma ala chuak thailo ni ti Investigator-te chuan an hreta ATM but ate chuan CCTV vua vek thina ni wangin misual pa mel chu mu thuai anin be seya Investigator-te chu an phur to hle amai ro chu van duai thak takin misual pa chuan camera omlo na mun hlir alo thlang ve chat zela debit card man atumna ATM but zonga chuan camera aloin vua lo vekani ti an hrele ta a hole ta vek mai ole kan kal thui main like ka han pele lokila tin he channel hi lo la subscribe lo ni chuan khongai nin an subscribe sak ve hala notification ka ion page chuan video thar lo chua piang in i first se thei don ani Investigator-te chuan abula tang bokin ngai tuana thar an sen angai le ta nikhat chu Oregon police te chuan phone call poimo tak an dong nol maya to ta te then om lokamin an venga chuan mi pakhat rinhlel om deuh a om thu aron report tlat mai ron call tu chuan chu an rinhlel pa chuan chemte mangin mi ari grab phone in aron soya to ta te pani po ti thai ve tum thu a soi phone in a soi boka Investigator-te beng a ver ta zar mai ti chuan arang theyang berin an rinhlel pa chu station a an ko ngala thu anan zot fia ta chu pa chuan to tele donai te chunga thil thleng chu engma a hriat velo thu sein an pu na chuan alo phana samaya an han dop ngial poin in nam nei na nei lo thu sein a tang tlat maya ti vak ngai na aom lo forensic lamin a thisen chu endik turin anan la donai pong sual tu pa DNA an da that nen chuan an han khai khina halloween mil hau lo mai Investigator-ten thei top an chua chung poin mason na awm thei meu lova rinhlel tur an nei lo chu thushan hoina lam tur tak ngial po an hre thei tatlat lo thak lo puin an lu chu an hiat ringot maya DNA chia chu anin ngana nei chun anita misual pa DNA chu database sang dalutin amil puiron chua hun nga top mai lo chu ti thei dang awm tameu lo chu ti rual chuan Investigator-te chuan misual chu an chui chua thuai lo chuan donai pong suala totanen rong takathat du tu chu midang chunga po achenon le she don hau lo ani ti an hre chianga a chet le na tur la chu hanris ngot chila ani der silo hei hi Investigator-te hlau thon ber anita ti chuan to tele donai rong takatha an ni atanga kum thum na chuan Investigator-te hlau angein thil a thleng ta chat mai kum som ni palimi kareni chu sitting room a lekhazirin a thua zingdar som vela in chunga mi pakhat aron lu thut maya chupa chuan sunglass avua silai akeng boka a silai ken chuan kareni chu atin ngala kareni chuan a hlau em awangin awna chang po a shelo misual pa chuan a paisa dana te a zota arang lutukin a shil ngala ma se chu misual pa chu paisa id wanga local ani tlat lo kereni hena chuan bedroom lamakal turin thu a peya
silain atin reng boka thom anei vai chuan a tha ngal tur thu soin a vau khur reng boka kereni chuan a thu oi mai lo chu ti thei dang anei lo ti chuan pindan lama chuan anin zui lu ta misual pa chu a changin felmel emin a tong duama a chang le a vin le vak thina amut chu reilo te chungin a in thlak zing hle kereni chuan manin ven dan te alo zir ve to wangin misual pa chu beile turin hun rem chang amel renga ma se silai chu alakson ei lo wangin chet lak na hun anei thei tangang lo ti chuan kereni chuan huai sen takin chu hun thim le rapthlak takara chuan rilrufim putram atuma misual pa chu beile ta alaka helwak aiin a thu oi phota chumi hnuwa engtin tinemo aril ru a hne sak thei hlau chuan chu atan dam kho chuan om chun ni in a sheta misual pa zo na te chu thatakin a chang ta zela a thu thua om turin a in pumpek ta top maya misual pa chuan ichunga hetiang thil hi engwang ti nge kani I sheduem tia azo chuan kereni chuan iti chan lama ka boilove eng po ni se iti don tho thova katan tangkai na aom shan love tin a chang maya misual pa bok chuan tu mishing ma hi karing zo to lova pathian chunga rin na ka ngalo na po arei to keima le keima ngei po hi ka in ring zo to lova eng ma poisak ka nei to lo tin a phun bula chu thu a soi zo chuan kereni chu dimna tel hau lovin a pong sual ta akut le ke a hruin a trona a ka a no sak boka adu tok anga hnuwa re hlum atum zui ta kereni chuan thei topin alo beilet vea reingial a bei hnuwa po a bei dong du lova awlsam takathi mai atum bi khau lo chaw tak chungin darkar ni chuang te meu anin bei ta chau chawa atha zeu chuan athingal don ani ti aiin hria in thla da athiang lo vanei thlak takin chu ti anin bei thom chu kereni in lelam chia om chuan alo she hlau maya angai thalo chuan police a call ta ngala chuanin be thom chu misual pa chuan bang le lama tang chuan a she thei voya an ngai thla chianga police be thom ani ti a she thiam ta chutia angai thlak vung lai chuan kereni chuan akut phuar na chu alo phel mana aka hno na po ala thangala ma se a beilet ve main misual pa chuan silain aron tin le mana thoma chua vai chuan aka phlum she don lo ni ti kereni chuan a hria ngai to na fing le fim a mang le ta misual pa om dana tang chuan sual tu khum pon wang shim lamain anun chung rila har satna le beidon na lian takane ani ti a hria eng tin emo athin lung a hne thei hlau chuan a him mai pialama a pui thei ain ringa tongkam nem mangin ama pong sual tu chu ama chon ta thian pa ente tuna hian min that ta la itan eng ma hlok na awm don lova thutluk na dik isiama kanun na izwa ani chuan I mishing puitele pathian lakarin na ilo hlo to kha ineilet le thei mai thesin tin a thlem ta maktak main kereni thu soi chuan misual paril ru chu ahne anima na atol hnung shuta in hnung lam kongka tangin atlan chuak ta chu vele kereni chu rang lutukin thlom te na chuan atlan lut ngala police lo thlen hun an lo ngak ta top maya police an lo thlen chuan kereni chuan misual pa mel mangle a pian zia velte chu an soi ngal zunga asian melpu kumsom ni borvel fit nga le in chi som vela sang ni in a soya police te chu in zar pharin kereni te veng le a che vela chuan an zong ngala amai ro chu beisena asan te lul nen misual pa chu an muzo tatlat lo kereni chu atak sa te endik turin damdoin lama an hruai ngala finfiana tan a beitu pa DNA chu an la ngal boka police te chuan ngor takin misual pa zon na chu anan tho chun zom zela kereni soyang mel pu chu an mu thei ta reng lo maya
misual pa chu man chhual lova a om mai te po a hlo om tarum rum mai kere ni phei chuan a be sei to lo e ma wangin case chu thei ngila malam pan thain a sheta zoka azirna chun zom turin ramdanga akal bo ta nge ani investigator de chuan beinge sei run dung tin misual pa DNA chu Oregon Crime Lab DNA database a ananda luta maktak main amil pui an mutsuak tanol mai kere ni pong sual tu chu Donna Ferguson le Todd Rudiger te thattu nge kha ani ti an shet suak ta until mutsua chu totale Donna-te case chhui tu detective te chu rang takin an shiat tir ngala tol thattu chu kumthum nuwa aron chele ani ti anan shiat chuan investigator de chu an phok shu maya tun chum chu engti kongjong ma hla an tum to lo an man harpo le midangin an tor theina chance asang ani ti an shia a ma ayang orin anan chui chale ta case pani in zom dan chu investigator de chuan an chui chianga donai le kereni te chu an mel le pian phungte alowin ang hle ani ti an shet chuak ta tin donai te chen na le kereni te in chu ain hlat lutuk lo boka misual pa chet lak dan tlang pui chu an man chho thei ta misual satlia mai nilovin rohman na fel tak nei a be turpo uluk taka thlang thina ni ti an she thiam ta nula huai sen kereni chu misual pa mel mai chana mutu om chun ania wangin investigator de chuan apui na an deal ta top maya fransa le khazira a oma wangin an cha hota an mizon mek chu achung chang eng ma an shiat lo wangin kerenitan a him zok nan Oregon a alet le tur thu chu tu ma an shil ngam lova aruk theyang berin US a chuan aron thlok lut ani investigator de chuan lemziak thiam ruain misual pa mel om dan chu soifia turin kereni chu an ngen ta darkar som pakhat zet an be nuwa misual pa mel chu an ziak zo theita police ten northwest huam chunga case sang an zia luna homicide information tracking system mang chuan investigator de chuan case pani chu anan rem khoma an case chui lai nena in nai deuh te chu anan thur chuaka case som thum pakhat lai an thliar sang theita chung case chui tu detective te chu amal malin an be chuak veka California detective pakhat chuan karbo an chui chung chang ron soin Portland a aru tu chu an man thule Asian lammi Sebastian Shaw ani thu investigator de chu aron shila tu chui tu te chuan Sebastian a thlak chu ron thon thuai turin an nge na Portland lampo chuan case man mo thlak ani ti hriain rang takin an ron thon ngala thlak chu an anen nak chuan investigator de chu an phu chiang hle kerenin ama pong sual tu nia a soile Portland a karu tu pa mel chu alowin ang phiang sen maya nu chui tu te chu an zata cheng mai Sebastian a chanchin chu anan zir chianga kereni chen na atanga hlalo te a cheng ani ti an shengal thuaya afin fianan misual pa mel mutuam chun kereni chu stationa an shwaya apong sual tu pa mel chu thlaka tanga kok turin anan tia Asian mi patam tak thalak an chil khom kara Sebastian a thalak po chu an zeptel vea thalak sang te chu kereni chuan an en kuala Sebastian a thalak ngei mai chu a kok ta chat mai amai ro chu an rin hlel na ringot matsuana han man ngot chu thil ni phung alani miau lo wangin investigator de chu Sebastian a DNA sample nei dan ngai toin an phele ta suaw maya a chen na mun te chui chuakin a chet dan velte an thli thlai chanta Sebastian chu Portland a cheng ani ti an she thuaya ruk thila en thlak lai mek ani ti an she boka ral khata changa ve den reng rik ngot chu hun khoral na mai maya ngain investigator de chuan an vakal chil tarup maya an thil chuina a ming chu eng tin emo aron lan ve wangin a DNA sample an mamo thu an shila atira chuan Sebastian a po chuan sample lak chu alo rem ti ve maya amai ro chu police station an thlen nuwa chuan aril ru a helle tatlat maya ukil nei du thule sample lak chu arem ti lo thu a soile tatlat mai han hlap chuaya
veng chung pabuluk devin khoi mo ke man tia han ke buk deuh lop ang kha ram changkang zok te chuan an kalsan na rei to wangin rem ti na lo chuan a DNA sample po chu an lak sak ngot thiang tlat lo ti chuan danin a phuar miaw wangin investigator chuan Sebastian chu station a an kol reng theilova an chuat tir le ta amai ro chu a DNA sample chu lak ngei thain an hria ani tin chet vel dan zong te chuin a kalna pianga an zui ruwa an zui tangar ngar maya thomna su na dora a thokani ti an hriat nuwa an dor kota chuan duty anin da ani chuan alo en thlata chara nikhat chu van nei thlak takin a thona dor kota chuan meizial azuta hlat maya a meizial bung chu lain DNA en dignan an hmangta kar khat nuwa result ron chuakin Sebastian Shaw DNA chu kumthum liamta misual pa DNA an da that nen chuan aloin milta chia maya donai le kereni pong sual tu nge ni ti a chiang ta investigator de chuan arang theyang berin Sebastian a man theina arrest warrant an langala anila police ten an shechuak to ti shemi alovin public library a akala pona police ten an lo chang thapa ti chuan August ni somthum pakhat kum sangkhat zakwa somkwa pariata Sebastian Shaw chu an manta ani an man don lai hian kale khabu fine ka pe fel vek to tin an man chan chu alo shelo dervel na sa ni in an soi court trial an nei na chuan Sebastian chuan totale donate that tua pu ani na le kereni pong sual tua pu ani na te chuan mawhphurtu nge ni thuin puangin death sentence pumpel nan guilty plea aron dil ngal vata ti chuan kum sang ni February tha Sebastian Shaw chu dam chung vai thum lungin tang tura chung thu rel ania parola chua phalsak ani don lo ani amai ro chu court in thutluk na puangin a shem na thu chua to ma se Oregon Police Department lam detective te lunglom ala kim ve thei tlat lo poi khoina lian thama thlena pianga an ngai poimo em thin thil thlen dan kim changle a chan chu hriat chuang ngei an la du tlat ti chuan investigator de chu zela kalin Sebastian Shaw chu a khosa zia rapthlak tak chu engin nge mol chetin an han zot thale ta Sebastian a point han zep kwal vel kher chu chula lo ti to big lo te po an yange a in puang ta a tho pui pa nen in mu thiam lo na an nei thu soin officer anin hauna sa hlenin a soya a thin rim em awangin chu pa chu tha adu hiala ma se an boruak chu an tho pui dang ten an hriat ve veka wangin a tha chuan an ring hlel ngal don ani ti ain hria ain sum shama a mai ro chu a thin urna chu a re thei tak si lova chuan in shik thak na tur zongin a thok chuak ta top maya tha tu rem chang a zong ta meichia lo upalo samsei dum na phi angai na zong tak an nia awa kwal vel na chuan dor pakhata chu aswang tua la nu ang chia donai thil le lai chu a hmufu ta hlau maya abitum ta ngal chat maya akarin donai chu anin thlengin azui hoa tha tur zonga thok chuak ania wangin tual tha na man ruwa tur po a keng sa thlap nge donai anin chung alut lai chu akar tangin a thli renga kongka a khar fel nu loka awakik zui ngala donain aron hon rol chuan silain atin ngal vata a be selo takmain to ta chu ina chuan alo ve tlat maya bedroom lama norphein to ta chu a phuar hlom nuwa a ngai sa donai chu apong swal zui ta ni in ain soi donai apong swal lai hian to ta chu ala thi chi alova engkim chu a mu ve vek ni in a soi nge ti chuan adu tok anga nuwa an pani chuan a that ta ni in ain soi apoi khoi dan vel a soi lai chuan a mela danglam na poi ti mel le in chir mel engma aom lova ti phung leng satlia mai angin a tong swam ni in investigator de chuan an soi chuta
Sebastian chuan aya rapthlak soi tur alo nei le zela Investigator-ten chuan a hmain mi som lai a tha to thu a soi chuaka nu chui tu te chu an phu chiang hle an mi sual man chu serial killer alo ni renga ni ti an hriat chuan alo che to na te chu hriat chuang ei tumin an dop thale ta kum sang khat zakwa som kwa pakhata an case chin fel theilo kum som limi Jerick Bale Portlena ama in a thia an char a ngonga chemte vina hnu ma an mu po chu ama tha ani thu a soya hemi trumpo hian nalama buaina aneya wanga a thin rim in hritha ani thu a soi adang po an chui chuak nuala ma se tun tuma chuan kan lu chil thui to lo mayang heng ke zong an chui chua theina chan bulpui ber mei che huai sen le fing kereni chuan a thil ton rap thlak tak chu dam chung a thei ngil thei aiin rin to lo thu a soya mai chana misual pa mel mu le ringot po chu a hu phur ema wangin korta in lan po adu lova chu adu thanna le a thutluk na chu thu nei tu te point za sakin trail nei lai hian thu se tu a tran lo adil na chu an phal sak nge ani kereni chuan adam chuak thei chu mitam takin van nei an ti chung changa angai dan sei chuakin heng poi khoina rap thlak takata tal chuaka dam chuak ta te hi van nei tia soi thei an ni lo thu a soya zan engemaw zat mangchia anei te thom engemaw hleka alung phu a boina zong te tu ma ring zo lova doi reng a hun a man thin te chu thi aya anom big na tur a hriat lo thu a soi